Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu beidawnna kara Isua hmel tih thupui kan ngaithla ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna, personal devotion atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Korinth khuamite hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung li chang ruk thu hi lo ngaithla ila. Isua Krista hmelah chuan Pathian ropui zia hriatna eng chu min pe turin thim ata eng a eng chhuak ang titu Pathian chuan kan thinlung te hi a chhun eng ta si a, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Nimin chhun khan Sap Gospel Singer zaithiam em em mai Annie Marie zai No one like the Lord tih kha ka ngaithla mai mai a. Ka duh ang type acoustic cover a ni bawk a, mawi ka ti em avangin vawi hnih lai ka ngaithla nawn a. A hla thu te uluk taka ka han ngaihthlak hnu chuan he comment hi ngaithla pahin ka han hmu chhuak a, ropui ka ti khawp mai. Heti hian a ti a ni, I was homeless, chenna in nei lo ka ni a. Got into drugs ruihhlo lamah ka tlan lut a, went into prison lung inah ka tang zui ta a. Then I got to know Jesus, chutah chuan Isua hi ka hmelhriat ta a ni. He changed my life, ka nun hi min thlak danglam a. Now I have a home, tunah chuan chenna tur in ka nei ve ta. A wife, nupui pawh, a lovely daughter, fanu duhawm tak nen. And a new identity, a child of God, nihna thar, Pathian fa nihna nen tiin a sawi a. A ropui ka ti khawp mai. A lawmpui awm ka ti bawk a. A dinhmun hmasa te atanga ngaihtuah chuan a ropui tak zet a ni. He thusawitu hian a hming a dah lang lova, Timeless Tunes tiin a dah mai a. Beiseina reng reng nei tawh lo khawpa ruihhlo bawi atang Nitin ruihna tur ruihhlo bak lungkham nei lo. Zel bang zuta nun hrehawm leh khawhar thin. Beidawng taka a awm laiin beiseina nung neitu Isua a lo lang a. A beiseite aia sang leh nuamin chhungkaw hlim tak Isua'n a dinsak ta a. A van ropui em, beidawnna kara Isua hmel lo lang hian engkim a thlak danglam thin a ni. Lalpa ropui rawh se. Pathian thu kan chhiarah pawh khan Tirhkoh Paula chuan Isua Krista hmelah chuan Pathian ropui zia hriatna eng chu min pe turin thim ata eng a eng chhuak ang titu Pathian chuan kan thinlung te hi a chhun eng ta sia tiin a sawi a. Lal Isua hi Pathian mihring a lo chang a ni a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu pumkhat then hran thei loh Pathian nihna thuruk, vanah a famkimna kan chan hunah chauh kan hriat fiah tur. Pathian ze ropui tak zinga mi Godhead nihna, Pathian fa nihna neitu kha a ni a. Chu Isua hmelah chuan Pathian ropui zia kan hmuh theihna turin Thlarau zarah rinna in chu Isua Krista zara Pathian hmel enga chu ringtuten kan hmu thin a. Rinna chavin chu chu kan hmu thei thin a ni. Lalpa ropui rawh se. Kan dinhmun a that loh chang te, hringnun a tluan chang te a inchhawk fo thin a. Beidawnna khur atanga engkim kan hmuh thim lai pawhin Lalpa chu danglam ngai lo. Ze nghet khawngaihna ngah mi, a mite hnena inpuang chhuak a, a hmel hmuh tir fotu a ni a. Chuvangin a harsa laiah kan tang rih a. Kan beidawng rum rum a, kan rum rih a nih pawhin khatiang khan kan awm reng lo vang. Lalpa hmel zawngtu, beidawng lova a lam thlirtu i nih phawt chuan Lalpa i nunah a inpuang chhuak ang a. Chu i harsatna chuan Pathian a belh nasat tir leh zual ang cheng a. Chutiang chuan i nunah danglamna a thlen em em ang tih beisei tlat ang che. Chu chu beiseina awmzia a ni. Beiseina chu ka a taka kan la dawn loh, kan dawng ngei dawn tih kan hriat hi a ni a. Beidawng lova a lam thlirtu nih lo thlang zel ang che. A nih loh chuan engtin han awm vak ngaihna a awm chuang lo a ni. Isua hmel hi, a tuar lai hmel te hi kan tan. a nih avangin a mawi thin a, a tana tuar a ni lova, a tuar lai hmel te hian en la, i tana tuar, ka tana tuar, kan tana tuar a ni. Chuvang chuan beidawnna karah Isua hmel hi thlir tlat ila, chu chuan sual reng reng nei lo keimahni avanga sual a siam Lal Isua hmelah hian damna min hmuhtir thin a, min chantir thin a, min pe thin a ni. Chu chu lo beisei tlat ang che, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen, i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian dam tein min kai tho va, i khawngaihna min chantir avangin kan lawm e. Lalpa, tukin devotion atan beidawnna kara Isua hmel tiin tawi tein i thu kan lo zir ho leh ta a ni. Khawngaih takin he thu hi a ngaithlatu zawng zawng te tan nangin malsawm la, min pawlna leh I aw kan hriatna hmanrua tan nangin Lalpa hmang liang che. Kan zain i kut phah ropuiah kan inkawl tir a, vawiinni nangman min lenpui leh la, min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.